Zopa bungsom ni pani na tin Elifaza temani mi chuan a changa heti hian atia mi ring hian pathian tan tangkai na aneyem ni mi ina fin chu atangkai pui ngei take mi fel ini chu engkim ti theyatan a hluem ni I kongte iti famkim chu atan hlokem ni ama iti nan em ni azil che a rorel na a alu pui che isua sual na anasa anilo mo I kholo na in top reng ani heklo engma lovan I unaw nena ta da kham I phuta saruak te chu an silfe ni hli saka chawte nena tui in turi pelova ril jam te tan cho I uya tharum tho in mi ram ilaluya idu sak zong te ipe a mei thai te chu ruakin itir bova panelo te ban chu ititliaka chu wang chuan ivelin thang a oma hlauna chuan ati buai ta thut che ani I mu theilo thim na le tui tam tak chuan a khu che van sang a pathian a om lovem ni arsi sang berte en la an san zia mai chu pathian in enge riat thim cha dana a rel theyem ni amu lo nan chhum cha takin a khu a van kwal chunga chona kalvela itia konglui chu izo donem ni miswak swalten an zo thina kha an ni chu an hun ma alak bovin an oma anin nga na chu luilen bovin a oma pathian hena min kian sanro engkim ti thei chuan enge min ti thei ti tu te chu chuti chungin anin te thil tha in atikhata miswak swalte remruat chu kalaka ala ani mi felte chuan an muwa an loma mi poi khoilo te chuan an ma ni an nui sana kan chunga loading te ti bovin an oma abang mein akang rala ti in nangma ngein ama tlon la remna siamro ti chuan itan thil tha lo chuakang aka a chuak dan chu dong ngei te o I thin lunga a thu da tha ang che engkim ti thei ne na ikir chuan tundin inianga I puan in ta fel lo na I da bo phot chuan in I ro te chu vaivuta da la ofir rang ka chak te chu lui te lung zinga da ro engkim ti thei chu I ro anianga tangkarua hlutak te chu ita ani ang tin engkim ti thei a chuan I lom to anga pathian lam chu I hoi to ang anena I tong tayanga angai tha ang che tin I thu tiam te chu I hlenang thil I ruatanga itan ading hetanga tin I kong te chu engin a chun fowang an pai thak che po in din chuana a om itianga mi in ngai tlom chu a chan damang poi khoi lo ni lo po a chan chuakanga ani ikut thiang limna azara chan chuin a omang